an boss chu apan thuai chuta an boss chuan case dang dai tak phir an lu in zom tlat chungchang chu alo hriat tir chu baka heti hun lai sangkhat zakwa somriat pasari hun lai anga hi chuan chu tiang ang case an lo khoi to an lu an po then sak te chu dam chuak pakhat ma an la om lova dam chuak register tur an la om hek lo an case chu thil riski tak ni in ama ero chu an la sang lo ani chuan phir te chuan an nu na chan theina chance an la nei sang jok tho reason lak mai chu angai mel ti chuan ben chuan a rang lamin ending na nei tur chuan Germany lam apan thuaya phir nu le pa te hne na in fa te dam chu theina chance hi za a somvel chawaniya thi sen hlo hnem lua ta wangin an thi theina chance hi asang tak zet ti in a hril ani na taka chuan ben chuan in zaina kaltlang pui chu alo hre deuh ni in chu tiang